Academic Love Chapter 11 Ziaktu Judy Chhakchhuak Remruatpui SPOV Nizan khan Jack Mami bulah kan lo leng ang i ti ringawt a, zan in te chu kalna tur kan neih kha Mamtin a ti sup a. A ho mai mai hi ka peih tawh lo. Khatiang zawnga a tawng leh a nih erawh chuan nizan ai khan a na ang. Ka meizial hip vang vang pahin ka ti a. Amawia hi chu a senior tawh si, nupui lah neih a tum bawk si lo. A tih leh chuan engtin mah ka chhang let lo. Midang sawi vel hi ka peih zawng a ni ve lo. Ka mi huat ber pawh ni se a chanchin ka sawi ka sawi lo ang. I ho emai. Ka lang coconut lawh kan la ngaih kha ka tih chuan a rawn ding ve vat a. Thingkung lawn hi chu ka chem kalna a ni lo mawle, coconut kung en chho vang vang pahin Mamtin a ti a. Chem kalna i nei hleinem, zu inah chiah i pro, a hnuaiah i lo chang dawn nia ka meizial paih pahin ka ti a. Rawn tla miah suh, min dawm kang pa a tih chuan A hmaiah ka zu rap hram a, a thinrim leh khawp ang chu. Zawnga ka mit a mim, i rawn chhuk hunah i chak lo viau ang, a ti hluk hluk a, ka ngaihsak tawh lo thung. Stanga kalsawn rawh, a bawrin ka rawn thlak dawn nia i lu kha, ka ti lang lang a, a kalsawn ve vat mai. Thingkung atanga ka chhuk hnuah coconut kan kheh leh te te a, tui a ngah khawp mai. Mikhual lo kal ho in kan khua a nuam an tih chhan pawh thei leh thlai rah ei tur dang a tam em vang a ni. Ruah a sur dawn tlatin ka hria, chho vat ang. Mamtin a ti hluk a. Coconut pu luk luk chunga a kal chu ka zui ve vat a. Kawng lakah ruah in min nan tho. A va vawt ve. Mamtin a ti leh hluk thin a. Hepa hi chu hmeichhia ang mai. Kal mai mai teh. Ka tih chuan min chhang tawh lo. Malsawm tluangi coconut kan pe kawi ve a. Ui, a va tui dawn ve, ka van lawm tak. Ka ei chakna a rei tawh lutuk a, a lo ti ve duah a. He nu hi chu ka duh ve chiang mawle. Thil pek a nawmna em em pawh a lawm thiam thei em a ni. Ho te pawh ni se a sawisel ngai lo. Gemma Malsawmtluang's POV Ngati nge ar mawng hawlh ang maia i kal a? Mamtin a tih chuan ka en zuk a. Aw, ka ke hi inchhung rah balh ka hlau alawm ka ti a, pawnah huh hnuangin an ding a. Lo lut ula ka tih chuan an lu an thing a. Zanah kan rawn leng ang an tih hnuah an kal nghal a. Coconut ka ei chak lai taka min rawn pe chu ka lawm tak tak a ni. Tun ang hunah eng ruah nge su le? A va han hun lo tak. Phun nuah nuah chungin ka ke ka ti fai a. Eirawng ka bawl vek tawh avangin chaw ei chiah ka hma bak tawh. Vawiin atang school kan kal leh a. Teacher hoin principal bulah an lo sawi a ni awm e. Thutthleng a mut mai mai pahin phone ka khawih a, signal a bo a, a rawn awm leh zawk thin a. Ruah a sur vang te pawh aniang. Khawih tur ka hriat loh em avangin thlalak vel ka en mai mai a. Hmeltha hnu ka beng bula ti sar sar ri ka hriat chuan ka meng siar siar a. Tunlai chu ka chau ve deuh aniang mut ka duh em mai. Nunu i ka chhun zo tawh. Munga lo thu rawh. Thawh pahin ka ti a. Ka bulah a rawn thu ve vat a. Ka mut chu la chhuak tak a ni. Mamtea ka hmu tel ve lo thung. Ruah pawh a la sur buan buan mai. Dar engzat nge? A dar ngheng ar ar pahin ka ti a. Ka mit ka la meng thei meuh lo. Dar sarih a ri tep a ti a. I chau a nih kha la mu rawh. Min chawi kan nawlh pahin a ti a. Ka taksa a zui em avangin ka che chang peih lo. Khawnge Mamtea? Ka ti zawi sep a. A bialnu teinah a lo ti ve mai a. Khawi thingpui ka lo lum ang che tih pah a thawh ka tum chuan a phal lo nasa mai. Thingpui ka ngaina ve lo a ti hmuk a. Chaw la ei lo mah ila. ka ril a ṭam thei miah lo. Malsawmtluang, ram dangah awm bo ta ila engtin ngei tih ang? Thu tak deuh a tih chuan ka en vat a. Engei sawi awmzia, ram dangah i awm dawn tihna a mi? Ka tih chuan ka zawhna chu chhang phawt la a lo ti a. Ka ngai ngawt ang che, i kal anih pawn ka dang lo ang che a mitah chiang zeta en pahin ka ti a, danglamna ka hmu lem lo. Ngati nge i kal dawn a mi? Ka ti nawn leh ngat a, a lu a lo thing ringawt thung. Khawi min dah thla teh. Coconut min lo pek kha kan ei dawn nia ka ti ta daih a, hetianga a sawi chhuak thut hi mak ka ti ve deuh a ni. I bulah ka awm reng ang a tih chuan ka hlim ve tak zet. Khawi min dah thla tawh la, coconut saw ka kheh thiam si lo a min kheh sak la ka tih chuan a ding ve vat a. Check hmuam ve hle mah la neih che ka duh. Ka nupui atan ka duh che, mahse ka nghak thei ang che, a ti leh a. Inneih lam kha chu a la hma, nakinah hna te thawk ve phawt la, ka tih chuan min chhang lo. Coconut chu a kheh mawlh mawlh a, a hnehsawh khawp mai. Mipa nge nge, tha pawh a lo ngah teh e. A tui hi in rawh. Taksa chak lo tan a tha a nia a tih chuan ka ban ve zat a, tui tak a ni, a van tui tak ka ti leh hluai thin a, a lo nui suk suk mai. Kha ai tui kha ka la hria alawm a tih chuan ka en vat a, engmaw ka ti a, nakinah i la hre mai ang, tuna sawi chi a ni lo a tih chuan Ka zawt lui bik lo. A sawi leh duh dawn chuang lo. Ruah chu a van sur duh tak. Kawngka bula din pahin ka ti a, ka hnung lam atang min rawn kuah ve a. In hnung lam kawngka a ni bawk nen. Naupang te an rawn kal thut a nih loh chuan tuman min hmu lem lo ang. Lut ila a vawt si. Kawngka rawn kalh that sawk sawk pah a tih chuan ka bu ve ngawt a. Thutlengah inngeng chialin kan hru a. Sawi tur a van vang a lam hawi pah a ka tih chuan min rawn fawp nghal a, a duhthawh khawp mai. Remruatpuii ka sawi tawh kha inneih hma a sex man ka duh lo. A awm a nam pahin ka ti halh a, ka awm dan a dik lo ang bawkin a awm dan a dik bik lo tih ka hria. Ka hria lawm Sawmte, min ring rawh a ti dam thluam a, min ring rawh. Sex kan hmang lo ang, mahse sex hmang loin a ti leh a. Engei sawi awmzia ka tih chuan min pawm kang nawlh a, min ring turin ka duh che, khuma min mut thlak tir pahin a ti a, ka lo dawh mawl tawp. Malsawmtluang, engtikah mah ka kalsan ngai lo ang che, a ti sup a, min rawn fawp nghal a. Keipawn ka lo hnar bik lo. Min fawh pahin ka nute a khawih a, khaw awm dan zawng zawng nen ka danglam chak zia ka hria. Mihring ve tho ka ni a, inneih hma chuan ka duh lo ti ve mah ila ka insum thei bik lo a ni. Ka kawr hak lai a phelh a, ka bra hnung lam atang a kut pakhatin a rawn phelh a. Zei tak a ni, a ti chhang tawh tih pawh a hriat takzet. Remruatpuii Ka ti tham chiak a, Remruatpuii ka ti tham chiak a, kan awm dan hi a dik lo, kan awm dan hi a dik lo tih ka hria, mahse tawp turin ka phal bawk si lo a, min ring rawh sex kan hmang dawn lo a ti khur deuh dar dar a, ka hmui atang ka nghawng vel a rawn fawp thla dan dan a. Ka hnute zawnah a tawp chut mai. Thawk a la deuh vang vang a, ka malah hnuai lamin min do run mai. Sawmte, ka sawi ang khan engtikah mah ka kalsan ngai lo ang che. Ka thusawiah ka ding nghet bawk ang. Min ring tawp rawh, a tih chuan ka bu ngut ngut a. Keimahah nasa takin danglamna a siam. Remruatpuii ka ti halh a, mitmeng phelh phangin min rawn en a. A mitmeng chu a sexy tak zet. Puan min rawn sin that tir a, reilo te ti hian awm lawk ang a tih chuan ka che tawh lo hrim hrim. Ka kawngah a kuah run a, awm lum vung vungah min kuah bei thlawp a, ka samah a chul hliau hliau mai. Mipa a ni a. Hmeichhia aiin insum theihna a nei pan zawk tih ka hria. A insum thei chu mak ka ti hle zawk. Keipawh ka la pangai bik chiah loh avangin thawk ka la leh hawk thin a. Bra tak ngial pawh ka ha si lo a, nuam lo ka ti ve reng. Mahse, engmah ka sawi ngam rih lo. Hrehawm i ti em? Min rawn en thlak pahin a ti thum dut a. A awmah hmai ka phum daih a, a nui nghawr dat mai. I van rim tui, i rim hi ka duh chi tak. A kawr hnim vang vang pah a ka tih chuan a nui hawk hawk a. Nakinah ka la kap ve ang che, ka rim ang i nam ve duh chuan a ti a. Mary nen khan sex in hmang tawh em? Thutak ang reng takin ka ti a. Ka hre chak deuh thut a ni. Ngati nge? A ti a. Ka hre chak mai mai mawle ka tih chuan ka samah a rawn chul hliau hliau a. Khua a vawt bawk nen lum nuam tak a ni. Ka sawi thei lo tih palh. Sex ka hmanpui ho hi an hming tur mah ka sawi chhuak ngai lo a. Ka sawi chhuak duh lo bawk. Nang pawh ka hrilh thei lo che. A tih chuan ka zawt buai tawh bik lo. Hetiang mipa hi a ni. A hma chang tawh a ka lo dream thin chu. Ka nuih hak hak takah chuan mak tih hmel zetin min rawn en thla a. Enge nuihna tur a awm ami? A ti hmuk a. Awm lo e. Ka lo dream thin mipa ngei chu i ni. Story tam tak ka chhiar ve tawh a. Story boy te hi ka duh thei lutuk. Mahse, tunah chuan story boy ang maia pa leh rinawm ka tawng tawh si a, ka tih chuan ka chalah a rawn fawp vang vang a. Keipawn ka nunah nangmah lo chu hmeichhe dang seng luh ka tum lo. Ka tan chuan a ngel hawlh thlak ang mai a ni, a tih chuan ka nuih a za tulh tulh. A ngel, a hmai sawh zawnga tla thla ka ni ngei ngei ang, ka tih chuan a nui ve suk suk a. A hmai sawh zawng ni loin mawng sawh zawng rawn tla i nih ka ring zawk, a ti ve a. Hetiang ang hian hlim reng thei ila ka ti. Ka ngaihtuah mai mai a, nupa hi nupa nun an hman hian an inzawmna a nghet phah sutin ka ring thin a, ka ti a. Nia, i sawi dik. An vai chuan an ni vek kher lo ang, a tih chuan ka chhang tawh lo. Ka room banga sana intar chu ka en zeuh a, Dariat a ri thuak tawh. Ka pum a ri deuh rawk rawk a, ka ril a cham ve chen a ni ngei ang. Chaw i la ei lo ami? A tih chuan ka bu ngut a, Tho rawh, chaw ei rawh a ti leh deuh tawp a. Ka bra chu aman min hak tir leh thlap a. Ka kawr min hak tir hnuah khum atanga kan chhuk dawn chuan ka hnute a la rawn khawih leh hram a, a nghal tak a ni. Kawngka vel ka hawng der a, ruah pawh a sur duh lo. Noodles vel ka chhum anga ei mai mai ang aw ka tih chuan a lu a thing a, meizel a chan nghal zet a. Nangmahin ei rawh ka puar a ti deuh hmuk a, a tawng tawi hmuk hmuk thei si. Kawngka biang nghengin meizial a zu a, dildar a ei pah bawk. Ka en reng vang nge? I duh ve ami? Ka lama a thil zu rawn lek phei zeuh pahin a ti a, ka lu ka lo thing ringawt thung. Kan thil tih lai kha kan la zo miah lo ania, ni dangah kan chhunzawm ang. Khami ai nuam khan ka siam leh thei che. Ka beng bulah a rawn ti sar sar a. Umm, ka hmui ti pawrh deuh tarin ka lo ti a, a nui suk mai. Noodles vel ka chhum laiin ka bulah phone a lo en ve reng a, Mamte nen an inbia a nih hmel. An awm dun loh pawn phone in an in text leh hram thin a, midang chuan inngaizawng emaw an tih ka ring. Ka phone a rik chuan Remruatpuia'n a lo ban vat a. Awi MS, call i va la thei lo ve. Mahlimin a rawn ti lang lang a. Aw hi chu ka hei thei mawlh lo. Lautin Remruatpuia'n a dah a. Nia, ka lo silent daih a, inleng ka nei a, ka tih chuan Remruatpuia a lo ner nang nang mai. I phone silent ziah suh ka tih che kha. Pawimawh ah pawh i biak theih hleinem a ti deuh hlar a, Enge pawimawh a awm ami? ka ti a, A ngai tawh lo, Sangzela chungchang kha lo hrilh che ka tum a, mahse Nunuin ka hrilh tawh a ti sia. A ti a, Remruatpuia ka en chuan a hmui a ti sawi zeuh a, min en zawk ringawt. Umm, ka hre tawh, i mu tawh ami? A sawi belh zel ka hlauh avangin thil dang ka sawi daih a, rei vak lo kan inbia a, inleng ka neih chhuan lamin ka dah vat a, Loud-ah Remruatpuian a dah sia, a ni lo lo a sawi ka hlau a ni. Tunge Sangzela chu a ti ta chiah reng a, kan thianpa mawle, nupui a nei dawn a chumi chu ka tih chuan min zawh belh bik lo. Tunge kha kha? A WhatsApp a hmeichhia a text ka hmuh chuan ka ti ve a, En la a tih chuan ka ban ve mai a, ka en thla dan dan a, hmeichhe pakhat bak a be lo, chu pawh keimah. Mahse min save dan chu Ngati nge hetiang hian min save a? Ka ti deuh hluai a, a lo nui mai mai thung. Pathian mi hriat tiin min save a nih chu. Tu in nge mahni bialnu te hetiang hian save ngai? Ka ti leh a, engtia save nge i duh? A hma khan i hming ka hre si lo a, hetiang hian ka save tawp che alawm. A ti a, insawi thiam chu a tum ve nasa mai. Check hmuami tih a safe i duh a mi? A tih leh chuan kawng dawm meuhin ka en a, ka chhang tawh lo thung. Mamte leh keimah bak min be lo chu ka lawm ve tak zet. Hmeichhia chuan an be mauh mai. Mahse, amah hian engtin mah a chhang lo. A nu a safe dan lah chu mei alh tiin a safe a nih chu. Tumah hi an hming pangaiin i safe lo a nih hi. I nu mei alh a nih chuan i pa chu meihawl a niang ka tih chuan a nuih a za khawp mai. Meihawl ni nang, dul hma hruai a a tih chuan ka insum thei tawh bik lo. A pa hi pathau lampang a ni a. A dulin hma a hruai ve tak tak bawk nen a inhmeh phian mai. I nu leh pa ten hria se engtin tak ti ang maw? Nui hak hak pahin ka ti a. Mi awm loh laia ka koh dan alawm. An ni pawn an hre tawh lutuk. An ei loh loh zel a ti a. Ka ti nge i nu mei alh i tih kher a? Ka ti sep a. Zing tawh hma atang ka mumangah te hian a rawn lut thin aniang. Ka mumangah pawh amah bak ka hmu ngai lo. Ka ruih lahin min hau a, ka ruih loh lahin min hau a. Zu ka in loh chuan piangthar der min ti leh bawk sia. Mi an awm loh lai chuan a alh char char a, a meilum ai hi a kai aniang a ti ve duah a. Ka bulah sawi hrih a nei lo a, min ring tawk ve ni turah ka ngai. A phone chu ka en thla zel a. An hming a mak hlawm khawp mai. Save the date tih te Rolukhumi tih ah save hi Rohlui a ni tih ka hre mai. A DP ah pawh lukhum parh deuh a khumna a hmang a, huana kan kal hian a khum ve ziah. Mary number ka neih avangin a DP atang tunge a nih ka hre thei. Mahse, Fanghmir tih a save daih chhan chu ka hrethiam lo takzet. Ngati nge Mary hi fanghmir i tih a, amah en pah a ka tih chuan min lo en ve reng chu niin a no em a, fanghmir pawh vawi khat han rap ila an thi nghal thei ang hian vawi khat han sik chin tih damdawi inah luhpui nghal a ngai ang a ti a, Mamte'n a rawn call tak avangin a phone ka pe vat a. A lo la ve mai bawk. Aw, ka rawn kal ang, a tih hnuah call a dah a. Ka va phei phawt ang, Stanga lam kawi a ngai sia, a tih chuan ka hnial bik lo. Pawn thleng ka thlah a, Hmeltha em em nu, ka hmui a rawn fawh zeuh pahin a ti a, a thim chinah kan awm avangin ka dang bik lo. Chhunzawm zel tur.